he thon thu hi ui pakhat anei tu te mutura anun na chan huama beitu chanchin ani a thon thu hi construction site a inchana chuta chuan pitbull hi anote te nen an chenga uinu dang pakhat note nei ve tho hi a omboka thok le khata animal control officer te an lokala uinu chu an ladaya anote te po an latela uinu te pakhat chu abirua anu an shwai lai chu alo en renga chulai hmuna omve zo te chuan ama no te te nen chuan a choma anu te tuite a peve a zo te chuan uino te chu anote angin apoma ni khat chu mipa pakhat Lucas hi abial nu maya inen konga ankala Lucas chuan zo te le anote te chu a mu a eitur te pe in apan hnaya pitbull no te chuan Lucas chu alo mu a angil nei mel ati in Lucas chu anu lak saktu mishing te angkha ani loti asia a uino te chu Lucas te omna a chuan atlan pheya Lucas chu uino te a mu chuan a hlim em ema adu om ati em awang chuan uino te chu enkol adu a ina ashwai ho a atir chuan anu chuan an ina uivul chu adu lowa Lucas san angen na sat em awang chuan atopa a phal sakta a Lucas chuan awi te chu angai na em ema a hminga tan bela a phua boka anin zom na chu anget zual sawa an pahni chuan an limdun em ema Lucas na thok tura akalpo in bela chuan abula kalvezel adua thlatam tak aliama bela chu lim takin an bula a oma ni khat chu bela chu Lucas anu nen bazar atangin an ho a an chen ompa chuan alo ti dinga Lucas chungchang soin Lucas an alaka complaint a thelu ti ashila a complaint da chuan rantam tak chen na hmuna in asalui ati ani chupa chuan chung ran ho te chu no chhuwa atum thu asoya Lucas anu chuan chupa hnena chuan afapa hian thil diklo atingai lo ti ashila complaint a thelu tani chuan chulai hmuna chuan ran te chu anom nge yani ati hei hi Lucas an bela a hmu na hmun in sak na hmun ngai tho kha ani anei tu tak tak chuan chulai hmun chu ti faya chuta chuan dor lian siam adua ma se Lucas chuan chupa laka chuan police a complaint a thelu tani chuta chuan ran engemuzat an la cheng renga chu wang chuan chulai hmun chu ti chiat thei ani lo ti asoya chu mizan chuan Lucas chu alo ho a kongka a lekha a hmu a chu lekha chu in nei tu hne na changin adong ani a in en fel tura a ina akal tur thu a in ziaka Lucas chu aril ru abuai ta hle a chan chu an ina belai a omwang ani Lucas chuan kongdang ashilo chu wangin zing lama bela chu damdoi ina ashwaya chuta chuan a thlen hnu chuan Lucas chuan bela chu hospital store room a akal hnana tuman an hmu lo adua ruma akal zo hnu chuan Lucas chu a hna lama akal ta a bela chuan reivak lo alo nga ka Lucas an a omna ashia theinan about ta a chan chu Lucas tel lawin rei tak a om theilowa chu wang chuan about ta ani Lucas chu alo kir le a thian pa po alo kal ve boka a thian pa chuan bela chu a hmuwa a hlim hle a bela chu a thopui dang te nen a in mel hria tira an vai chuan bela chu an du em ani bela chu an vai chuan an thian ania ni enge muzat nuwa Lucas le a thian te chu damdoi in na changin an ho le ta a bela an hmu na hmun chu an thlenga anei tupa in chulai hmun a thian fai lai chu an hmuwa Lucas chu abula avakala chulai hmun chu ti chhelo turin awangena anei tupa chuan animal control hne na changa phalna anei thu asoya chuta chuan engranma an omlo ni in asoibok Lucas a thian nu chuan zo te le anote te chu video in alo record veka he video record wang hian chulai hmuna in sak phalna chu cancel sakani Lucas le a thian nu chunga chuan a thin rim hle a tuna chuan chulai hmuna chuan engma asa thei to lo zana chuan animal control officer chuan Lucas a in chu atlo a in nei tupa chuan enfia turin atirani officer ming chu chak ania Lucas a hna chuan Denver Colorado a pitbull uireng reng chu uihlau an ni awanga vul phalani lo thu ashila bela chu pona hmu tur a omani chuan aman tur thu asoya chu thu a hriat nu chuan Lucas chu abuai ta hle a pitbull chu uihlau tak an ni ngei mai
ma se bela hi chu ui thatak ani asin midang te nen po thiana anin siam ngal thein an ngai na vekasin atia ni rei lote aliama ni khat chu bela chuan tukvera zote a mu a man tumin a uma atlan lai chuan pona atlan chuaka Lucas chu alo thlenga chakpo chu alo thleng thuaya chak alo thlen meu chuan bela chu a hruaita a Lucas chuan dan atum na sa a ma se chak chuan athu soi angai thak sak du lova Denver Colorado a pitbull vul khap ani awangin Lucas chuan du thlan tur anei lo chak chuan bela chu akal puita a randa khom na huna chuan a hruaya chuta chuan uidang tam takpo anlo om ve a bela chu anung chang a tha in a om hle hle a in lama ho adua ma se aril ruput mang chu tu ma in an thithiam si lo zanani ma chuan Lucas chu bela la chuak turin alo kala Lucas chuan bela chu hruai ho adu awangin poisa tam tak a fine chu ape boka atop nan warning anlo pele boka bela hi pona mu ani le chuan hruai ngal ani yang ngan tia chu thu a hriat nu chuan Lucas chu a buai hle a bela chu a thian pa chung te ina da adua anom na atanga KM zaruka hla khopuya an chenga bela po an ngai na atia an enkol thale a ma se bela chuan hei hi a chen na in ani lauti a hria a in chu Lucas sabula a oma engpo ni se ka kirle turani atia bela chuan chulai mun chu nuamati lawani ni engemu zat liam nu chuan Lucas chuan a in chu bela ta na sona bela ada na te chu bia in pitbull vul phalna mun khopuya a in son thu a shila atu ka chuan bela hruaile tur chuan akala ma se bela van duaina ber chu Lucas a awathlen ma chuan alo tlan chuak mana Lucas a hnena kala du wangani bela chuan azin kong chu azo chana huna du reidon ti reng a hre si lo Lucas chu bela hruai turin konga chuan athang ve mek boka bela po chu atlan zela ram hnuai awathlenga mishing ne na cheng dun thin ani awangin chu ram hnuaya chuan atan dam chhuwa chu thil har satakani engtin tinemo chu zan chu biru in a him hlawa atuk zinga chuan a eiturin sa chu apela tunma a sala pel ngai lo ani awang chuan aman theilowa bela chu arila tram to hle a atlan chho atang khan engma ala eilowa chhuna ni chuan bela chuan khochung alut theita a chuta chuan street dog te a hmu a an hne na tang chuan eitur nei dan te a hre theia atu ka chuan bela chu ram hnuaya akal le a silai puak ri a hria a silai ri a hriat na lampan chuan akala awathlen chuan kogar nu an ka hlum hi awa mu a bela chu kogar kap tu te hmu lo turin abiru a chuta chuan bela chuan kogar no te hi awa mu a sapel tu te laka changa a him theinan bela chu zui atuma ti chuan kogar no te chuan bela chu azui ta zela bela chuan zo te chu anuwa alo nei to awangin kogar tan chuan nu ni chu atuma eitur te zon sakin ape a ram sadang laka aveng him boka kogar no te po chuan bela chu anu angin angai mia bok huna kal zela kogar no te po chu alo thang lian ta hle a bela tan luya sanga te aman sak thina ni khat chu si halwal hian an ron mu a an pahni chuan an ron huala kogar chuan a hlawa atlan chhia a bela chuan si halwal te chu a hlau velowa beitumin alo dinga si halwal ten bela chu an ti nat ma chuan mi pathum hi an lo langa si halwal te chu an bo ta veka kogar po chuan mishing chu a hlawa wangin ram hnuaya chuan atlan lut daya bela chu an bula chuan a om ve a eitur te an pe tha hle a bela i ngong ora chuan Lucas saming le a phone number alo inziaka chung mi te chuan Lucas chu bela chanchin thil tumin an khola vanduai thak takin an betlang theilowa ma se Lucas chuan a phone chu voice message auto record ta ada a message thon turin atia bela chuan Lucas o a hriat chuan a hlim em ema Lucas a message an thon don lai tak chuan kogar alo langa an hmu chuan an hlau em ema ram hnuai tang chuan an tlan chuak ngala chuti lai chuan an phone le bela ngong or chu an tlan san daya hun chu aral ve zela thasika ronin her chuaka tuna chuan bela le kogar te po thian thatak an ni to a an hlim dun hle a ni khat chu bela le kogar chu vura chuan an in fiam vela
bela chuan ui bau ri a hria a bela chu ui bau ri a hriat na lama chuan atlan ngala chulaya ui po chu bela lampan chuan atlan pheya thok le khata vur chu alo tol thuta ui nei tu chu vur chuan aron chhila bela chuan apu chan chuak tur chuan awa pui ngala mi pahni an lo thlenga ui nei tu pa chu an pot chuaka tuna chuan ni khoshelawin a oma hospitala an hruai ngala chungmi te chuan bela le ui pakhat chu an hruai ho a an duat hle boka bela chuan a in anga in liuka sa ina chuan engti kong po a kir nge ya du a ni khat chu chumi te pahni chuan bela le ui pakhat chu an chhuwa har puya bela chuan remchanga la in atlan chhuaka an ko le ta ma se bela chu akir du lawa azin kong chu azo le ta a tuna chuan bela chu alo puitling ve ta boka street dog te angin eitur omna te po a she to a zan khat chu bela in thil ei lai chuan kuddo pakhat alo kala bela chu shuin athunga kuddo pa chuan engtik lai po in abula chuan na omtira mi puite chuan uyan mu chuan poisa an lo pe thina chu pa chuan bela chu angai na ema ma se engtik lai pon athung renga bela chuan a in tak tak a thling theilo ani amang ang to tak zeta chu kuddo pa chu alo upato hle a ni khat chu bela nen chuan luya an kala bela a thun na shui chu a chat tue pa mu chuan cheinin a thunga a konga chuan a vet boka chol ha dam turin chuta chuan amua ma se amu hil chu a har talo chulai hmuna chuan kuddo pa chu a thia bela chu che theilovin a oma abul nai maya tui omma se a thun na atoya wangin bela chuan tui chu a in phak lawa ni thum vel aliam nu chuan bela chu adin mun a thalo ta hle a chu mini chuan mi pano pang pahni chu infiam turin luya chuan an kala bela I thun na chu an mu a an phela bela chuan ni tam tak nuwa tui chu a in vele theita bela chuan liuka sa in lam chu apan le a liuka sa in azona tangin kumni aliam ta a bela chuan engtiari nge ala zondon a shelo a in po chu awa thleng theyangem ti po a she chuang lo ni khat chu bela chu ram hnuaya akal le a si halte chuan an lo mu a an soisa a bela chu a chaw hle a an ti na tak tak ma in kogar alo thlenga tuna chuan alianin alo chak to hle a kogar chuan aron chana chung si hal ho chu a hne a an tlan bo ta feka kogar le bela chu kumkhat nuwa anin hu vele theita a anin hu chu an hlim dun hle a kogar chuan bela chu ram hnuaya chuan a hruaya zinga chuan bela chuan azin kong chu chhunzom le adua kogar po chu abulakal ve turin na du boka bela chuan kogar nen luka sabula an om tur chu aswang to a ma se kogar chuan bela chu ram hnuai cheng ve turin adua bela chuan ina ho adua ram hnuaya chuan a cheng ve theilo ani atia akal ma in an pahni chuan hlim takin anin thla a bela chuan ram hnuai chu a chhuwa san le ta a atopa chuan bela chuan Denver Colorado chu awa thlenga lir thei tam tak a hmu a kar pakhat chuan asua a ke chu ana a ma se bela chuan topsan atum lo malam chu apan zela ti chuan bela chuan liuka sa in chu awa thlenga ma se liuka sa chu awa hmulo an ina chuan chung ko dang dai an lo cheng to a in nei tu nu chuan bela a hmu chuan a hlawa animal control a bengala bela chu a chaw to in kaltur pon chakna anei to lo chuti lai tak chuan bela enkol tu zo te kha alo kala an pahni chuan anin lom to na animal control officer chakpo chu alo thleng ve ngala chakan ashwai don ti a hmu vele bela chu atlan chuak le ngala liukasan ashwai na thin dam doi ina chuan avakala bela chuan liukas chu azong ngal chiama ma se mu zo lawa chuti lai chuan liukas sa thian te chuan bela chu an mu in an lo la hria a akir le chu oi harsa an tia an limlom le a hlave deuh atang chuan liukas chuan bela chu avashe theya alokir le tak tak animo ti in liukas chuan bela chu akowa limna in an khata an pahni chuan anin pan hnai ngala kumthum nuwa bela chuan liukas a hmu le awang chuan a hlim em ema chuti lai chuan chak chuan bela alo zuya aron thleng ve ngala bela chu hruaya tuma ma se tun tum chu staff ho chuan an lo danga senior officer po alo kala bela chanchin chu azota pitbull ani awangin denvera vulkhap ani thu an shila
Lucas chuan chakne na chuan hospital hi chu central government hnuaia ani awangin an dan te chu chuta chuan a man thei ve lo thu ashila chak chuan bela chu konga a hmu chuan aman tur thu a shil le a senior officer chuan chak chu bia in alaka complain tam tak thelu a thu asoya akar chu office ada kir tur a shilin pon lama na tho angai to lo thu ashila chu mi omzia chu bela tan chak chu a lo to don lo ani bela chu aduna a akal kwal theita a Lucas chuan bela chu ina ashwai ho a Lucas chu pitbull vul an phal na hmuna a in son to a Lucas le achung te chu bela dam taka akir le awang chuan an lom hle ani a movie top na a chuan kogar lo langa kogar chuan no te aneya anom na achanga khopui lo lang chu an thira bela chu ala shereng ani